Baraba bung somli pasari na crossa a omlaya a hmel ro pui tak ang chia khani in baraba chuan a hria a lau em chungin a thing thita a nima sela ama le ama chu a in ring hlela amit vai emaw zel emaw a hmu te ani a ring rum ruma tak tak ani nge yem ti fia tum chuan a bul vel te chu a han en kuala josepha thil siam na man ruwa te thutthleng le achunga li par bor te kha angai dia kin ala om vek si a abul loka chuan putar josepha po kha mai hup chungin lo thin thi ve reng boka chu wangin an thil hmu angel ni om tak em mai chu amumang mai ani lo ti a hre chiang hle a ti chuan ro puina en vela a om lai nge chuan a khovel nun na chu boral to mai se a tiril ru a za tak chung chuan khovel chandam tu omna lama chuan awak phei a zirte tu nangini mo enga nge karin hlelai tak che a ka hne na ilo kal ka sual na nen ring hlel ngoi chungin kalo kala shem tlak kani dam tlak po kani to lova thitlak po kani bok heklo chu wangin ikethiang him bula ko omlai hian min chi boral zokro atita a nima sela mangai na makle ro puina a in thuam chuan ngoi rang chavin chang ani baraba vek chuan karingta che o pathian karing to che ikalna apianga ka zui ve chi mi phal sakro ichia hlole I hnu zui tu a misiam la he khovel pialam thleng po hian min hruai ro poikatilo nang ka hne na iom phot chuan ati a chu eng chu a hlatial tiala baraba chuan a zui zela engma hmu le hria dang po anei lo lom na hian a khat ringot maya a taksa chunga eng thil nge lo thlenga eng ang takin nge a om ti po a in reng lo thok le khata chu eng chu tlang bok phena hian toliam ta in a hmu a thil hmu chu boruak ka chuan zam ral ta ni hian a hria a baraba chu a han dinga a bulvel chu a han en chuan nazaret khua atanga mel tam fe a hian alo om to hi alo ni a hma a ama en tu eng kha aral ta ka wangin a omna po chu a thim zo vek to a nima sela lom na hlirin a khat tlata lungai na reng in a chim phato lo ti chuan a rin hlel na zong po kha chem kian ang tuak alo ni ta a alung oi ta hlia mai ani heti hian a tong chok ta a an tha ta ka kha pathian chu alo ni nge mai thana tanga lo tho le apo kha pathian ani chu pathian krista khovel chandam tu hne na chuan kanun na re ka thin lung hi ka kolti re ti in rin hel na ata a in lam le chian zia en tir nan chu tiang chuan ring takin a au chhuaka nima sela tu ma chhon tu reng an om lo lalpa chuan jerusalem kong lama a hruai ani ti a han hriat chhuat chuan melchior hne na kal thuaya nazaret mi chu pathian alo ni nge ti a fe in a ring het to ani ti chu hril atum ta a josepha kha chu engtin nge om tak zel ti po ngai to zuina re ngani lova a then om te jing fe chuak tur chuan josepha chu tuk dang ang lo tak main a hna a thok hau lo ti an han mo a eng ti ziange ni ti in an pachiana akong khar bula thothleng ngem chuan alo tlureng maya abula chuan li par voi tak om boka a fapa te pahni an lo kala kai haran han tuma nima sela ani chu mihring te kai tho zo rual lo tur a hetin alo mu hil to hi alo ni a bung somli pariat na nazaret atanga jerusalem apan zan chuan thla chu a eng hle meya khopui kul kong khar thlen phei chuan zan re to a kong khar veng tu chu a han au thova ani chu kong hon tur chuan alo thova phak om te hian ami chu a han noi chut chuta wai baraba kha in lovem ni a han ti a ani chuan ni e baraba kha kania lom enge mi hmu tu na inayam ni ti in a han zota kong khar veng tu chuan thudanga chang le talo chuan kong khar kal na chu arol thasau sawa ringzet mai hian e khai that che ho thovat ro hete hi in mi zon baraba chu alo kale ti in auta a anni chu an lo thova an fei chu an ron chu a ho in baraba chu an ron hual tawata baraba chuan an man don ani ti chu a hrengal maya nima sela chete po in azam lova lo na po anei heklo angai na ero chu a hrelo hle a chhuah po atum reng lova a han hoivel chuan rom sipai a hmel hriat lo te hlir an ni a infiam thu emoni le engtizia a hetia min ti tamai nge in ni man ni loka mi puidu thlanna a chho in ka om ti chu in hei bik om si lova engtizia a mi mon le tamai nge in ni a han ti a pakhat chuan thinrim zet mai hian ngoi chip cham reng la ani mai mi solpa
misual tan zona siam atul lo atiram maka baraba chuan misual kani chu ka phau lo nima sela dan tling takangai dam kani to a engthil sual thar nge ka tia hetia min man mai ni a han tile trala an ho to pa chuan a chan bul pui ber chu kaya fa tha ituma thi chhongin a lum renga ani chuan chu mi ti tua chuan a pu che a chu ba ka Nazareth mi hnung zui tu te zinga chiar tel ini a thana tanga arwang rubo tua I tan ve awangin meiche swal top thang mari Magdalene po ibia a tin Simon Peter anena inin zui po mo ani bok chu lova Nazareth mi ruang abo tuk po in an thian ten ko na an tok che alom kan thian ten ko na an tok che alom nang ang misual tlang hria satan chuan chu aya chiang le zual dap chhuah po angai chuang hleinem chung ka soitak tengot po chu thi pha na khop chu ani reng reng ati a baraba chuan makati hle a kaya fa chuan chu tiang chuan min pu amo ti inan zot le a ani chuan kaya fa chuan chu tiang chuan pilata hne na hek che a ana thei ang pera shem tur che inangen ngal boka chu wangin mi zot sei lovin kalphot la ani mai tang tang lo mai ro ati a baraba chu anuya kaya fa thil ro mandan fin ver vek zia chu angai to a zuti ti thi chung chang in ama han kan kai lo na tur le atan mol phona a thlen lo nan ani baraba tlang hria ta mi swal lo ni sa chu pu thlu ka tumani ti chu a hre thiam tamaya thian te u engpo tok do ni la ka poi ti hau lo ama ero chu tun thua ero hi chuang ka fi hlima nima sela khovela hi zong mi fel le dik te hian an tuar zok thin ani ti ka hriat hian Nazareth Isua hmingin thi tur chuan ka inpe diam to ani ti ka hrela cheu ati a ni apa chu tiang chuan rak mai mai te su inun hlutak kha chu tiang thulei lo chuan thleng lu su pathian hmingi soi chhia ani reng chu thina asin sipai chuan a han ti a baraba chuan thi le dam ka ngai to lo thudik ka soidon ani rimut mai kal ro u ikalang inhnial hun po ani lo hi nang ni chu dan ken ko tu turin ni a thupek chu in zom tur ani ti po ka hria chu wangin in thian thatakin I omang o in laka ril ro chhia rem ka pula ve ka dem bok hep lo che u dal chin po ka tum e lo hi thupek chu in zom tur ani a keipo in ka thupek mo chu ka zoma tula chu thupek ti danglam thei lo zom du lo tu te chu an chetong in anom thin ati a kolan bun ti lai te chuan anui mai maya sipai ho chuan a to ni mo zuti ti kha angai zong ti thu an soi ta tani ani kha athi ta si a ani hian a at pha ta ani don hi an ti hloma ti chuan tan in lampan chuan an in chom ta a reivak lova chuan tan in po chu an thling ta maya tangveng tu chuan a khonwar ung tak chu a han khai sanga baraba mai chu a han thleng yala e baraba nang nge nge ilo kir le ta mo a tha e mi pui khongai I hlo a iwan ni te lul nen an chhuala chepo kha ala rei lo hle si a inong chang hi chu isim theingang lo zong ani angle I thian pa hanana ui chau ang maya rak mai mai thin po an khen be to kha nang po an kheng bet fe nge nge don che chu zunia swal ra seng tur chu I hre tam meu emo chu a han ti a nima sela baraba chuan a chang ho lova cross alal thi kha amit thla in hu a amit tui chu atata zoi zoya tangveng tu chuan ban ang maya ngoi choi savom ang maya kol sen ni hi zong a thalo reng ani swal sim na chang shalo ta ni chuan khwa awa lo te zong ani hi local ro ipin dan ngai hi valwa le ro tu man an la lo khal lo che sajuril tam tak pakhat ti mai lo chuan ludro vanram ngai to in thamon vel la ani mai ati a thlasom le thariat lai shom ti taka atan to na pin dan chu baraba chuan alwa le ta a kong kap kan pa chuan chutia mi lia zek mai le engma thin urna tura om hleinem dan tling lo taka chhuwa kani awangin torle po hi ko huam ani isoyang chuan banram chuan ka in hnem na me bang atia atong mang le a him mel mu chuan tang veng tu chuan makati hle a I tong manga chuan ini khwa ta viang o mekati I hun tlem te nei chuna chuan ka musit lo ta pang che nak tu khi chuan ro real tu te chu an thu khom ri lo panga nima sela ril tram tui hal chuan I om hak lovang ati a kong khar chu akala atin santa a baraba chuan atan in pa ngai chu alwa le ta chu ani a nima sela tun ma ang chuan shomati to lo lom na hle ri na khat to zo kani
khua avar trip to awangin aming tlang tanga la atu khua lo var chuan tangveng tu chu chole in tur thil eng engemot ne na lo kala zanlama amut theile theilo te aron zota ani chuan kalo thlen khan khua avar te teu to boka ka in ngai to hima talangin kamu hau lo hei vo in khua thang toro limmer putak hian hanti a tangveng tu chuan thang nima silla a tha emo thalo emo ni khat le zan khat chu heta I om hi ala tur reng reng don an man na chan che hi chu I hria ang chu mo ati a ani chuan shinial nuale nima sila ro rel tu hovin swala min hriat ai ma hian ka swal ka in ring ani a han ti tatlat maya tangveng tu chuan makati deuh hleka iti elemuni chule I chan chin hi ka han zot chianga kaya fa chu nang ma hek tu ani tlat maya itan be sei tur awang hle don mai miswal let to papo tur zong ilo ni reng ani ang ati a kei chu mak ka ti hau lo nia baraba chuan ati a tangveng tu chuan ngai bel turini omani ang chu a han ti a baraba chuan te su ei nima sela he pui thiam hian tot asui hi mak ka ti reng reng lo ti in han chang le a ani chuan I thu soi chu kalom zo takani nangni ang miswal hi chuan in soi om tak po ani renge pathian hi apui thiam te ang hi ani hrim chuan miswal tak nun rong le mihring te in tual vuak te po pui ti mi lo lo ni don hi nima sila film khurviau ro pui thiam te hi soi chat mai chi an ni lo Nazareth mi po pui thiam te ti dan kala thila ti awangin ani khan khen be kei ngai pui na thu soi chu ka hre to lom thu angam em alom a hwai sen awangin athita ani kha pathian fapa ani anti a ma se ama chan tur po in pathian chu ati man chawa baraba chuan khongai in soi tamte su khai pathian I soi che palange film khur deu ro kha Nazareth mi kha pathian fapa ani asin thina ta thole khovel chandam tu ani kha ka hre chiang alom ati tamaya lelam hoi pa chuan khai I a to ani hi Jerusalem athil makan sui te khana ti a zo to che ani hi an Nazareth mi hian boruak at hian adoi alen tir ani ton hi mali mi a tong ngai thatur chuan hun ka nei ozong lo mai naktu ka cross a khen be turin lo in ring la ani mai chu itan in ngai tua na thaber ani hian zok ta ve ang nang hi ani hi van nei van duai an ti chu keizong mi hule to lawang pui ka tingot mai lung in ata I chhuari man lo te lun nen tuna chuan mi a sakle po ni lo mi a hlau om chi thitlak chau ini tak hi ati a akal san ma chuan han le hoya baraba chuan akol pun chung chuan aban pheya ka thian dam takin o ati a ani chuan nui so deuh tak hian a han ena mase baraba mel mu chuan ariu ru aso son le a akut chuan a han zap le ve a dam takin le I thi huna po hwai sem tak le chel takin thi ang che atia akal lem santa a baraba chu ama chau chuan a om takna a khware nga harlo a thin lung chunga chuan thian tha tak anei to a tuma dang re nga ngai to lo thu taka zon thin kha mu to a chu thu tak chuan a thin lung chung chu a fan chawng vek to a khovel thil chu thlak le na re ngai to si lo ni chu are fu maya nima sela zan te po chu alo thleng ve le tamai boka kaya fa ma a adin huna asoidan to te chu alongai to aloka aril ru chuan krista ruang ro bofamin pu huna chuan farisai le khaziak tu ho ma a hoi takin Nazareth Isu kha pathian nu fapa alo ni ranga lom ka tinge yang atiril ru ne wa chutianga in ngai to phur tak chung chuan tui takin amu hilta a amu manga chuan thut pha nuam em a hian alo thu a abul vela chuan pangpar moi chitin reng hi an lo vul chu ka asira chuan van ter ko ni om takin rosling nei lo chi hi rosling nei lo chi hian lukhum alo phiar mola hei khoilam ram nge mo ko umna hi le ti in alo zota van ter ko ni om tak chuan tuna chuan hlo om to lo na huni thlengta rei tak kan boi pui hnuwa che kan thlem thu ta trok che ani hi chol la him takin om to ro tuna chuan lal ber kwan chung mun him le nuam chu I thleng to ti in alo changa chu tong kam chuan ati har zok maya a han har chuan engwang nge ni ti po a hriat ni si lo chuan alo sil thu maya a chau em a alu te po chu hai moi hian a hria a tan in bang te po chu soi hlo hian a hmu a ko chung lam a tang chuan vot sung ina in sheboka a thok chu a sak em a din han tuma din po ading hlei theilowa ti deuh hul hian a in hria a
alung te chu amol zo vek hian hria ni a tho alo chama theile vin chung lam chu a han hoi chowa Nazareth mi hmel du om takha a chung loka chuan omin a hmu a na lung in thim tak po chu alo eng ta veka aban chu aphara lalpa enga nge ilokal nangma mutlak kalani lovasin baraba miswal khakani a nangma mutlak chakani lo nang ai chuan ke hi cross a khen be jok tur kan si thidan shom berin thaler tu ma mu lo na huna chuan min shemro ti chuan nangma rin na awang le mangai na wangin ka sual na te chu mi hli pian sak don nia a khur hlokloka a soi chhun zum thei talawa chu pathian in lar chu alokal na ya a kolbun na bana chuan a kut chu arun hata tu po ke mering chu thima om top lawang ilalpa lom na chuan lu dro le ti hian a hria a ti chuan chu eng chu a dar zau tola lung in bang te po chu alo nek dar chezo ta veka kut chak tak chuan baraba chu chatuan chut na rama chuan zaleng taka om kum khwa turin a hruai chhuak ta ani atuk zing khowar vele chuan tan in tlo tur chuan mi pahnih hi man mo zetin an lo kala pakhat jok chu tang veng tu kha ani a pakhate ro chu melkhia rakha ani melkhia ra chuan baraba chu an kheng bet lawang atho boy chu ka soifel tui theinge yang a han tia tang veng tu chuan thu ingam mange ka ti emperor chin chiana ikula bang chau hian kaya fa chuan lung in tang tlo a phal sak che ani a atho boy lama zong I chuti luak her lo tur ania ati a melkhia ra chuan chu luak her lawang ama ero chu he baraba aswal na ngai dama om to hi an shem le ngat chuan Jerusalem khororel tu te diklo zia chuan khovel adeng chuak nge yang ati a tan in chu an vathlenga tangveng tu chuan kongkhar chu a han honga baraba ti in a han awa nima sela chhon tu re nga omlo baraba lo chuak te a han tile a nima sela re nga in ala re thiap ringa amutui hle ani om mangi o ti pa chuan banga khonwar in khai chu a han chi a lutila ipakai thawang a ungat chuan kan au tho zo lo ni hi ati a tangveng tu le melkhia chu anin zui lut ta a baraba chu chhuata chuan alo mu a kolbun chung chuan a kut chu a puang ko a melkhia chu man mo se thian atlan pheya akona baraba ti nan kowa nima sela chang to rom to lo baraba chu amai mit chinga hlim tak mel hi apu a thamong takamu hil ang hian alanga melkhia chu alo ding chara baraba chungchanga chuan kantan in hiala tul talave emperor chin chiana emo puithiam te thunei na emo po in akai har zo to lawang kan kal kai lu shet ani e aswale mo swal lo emo ngai damina omta ani hi keini aya chakzo ka chuan zalem na apita ani dim takin in la chhuak don nia athi to ani hi ati a thu nu nu tlai khat chu ni tlak don tre phian khwalzin pahni hian an hun beratan Jerusalem khulam chu an thlir du na Solomon temple te Gethsemane huan te le Calvary tlang te chu alan theya wangin lungleng takin an thlirenga melkhia ra chuan Simon pathianin aron tlo ram I chua san tur hi chu I hre hle ang tero nima sela I kalna apianga pathian chuan a ompuyang che lungai reng su ati a kurini khwa ami Simon chuan hre thokhate kan thudanga lai chuan so Calvary tlang kung chowa cross rit tak mai ka han pu chho thei mai kha chu mak ka ti te a han ti a melkhia chu a han ngoi wanga thlanmol lam chu a han ko ka ente ta son baraba chu keima in ka phuma a thian te zong in Jerusalem an chua san to si a khongai thla kher mai ni china I thu soi kha han chhun zomila cross put theina tur chakna chu pathian in a pe che ani ang pathian rong bol theina hun rem chang inei chu in lo mai khami kha pathian thuthlung keng tu ani chu thuthlunga chuan Krista chu ti hlumani anga nima sela thina ata athole ang ti ani ati a Simon chuan engtin nge Krista chu ani ti ishiat a han ti a melkhia ra chuan ka soi she viauna a mi izota ka zara chuan kan soi mai ange wang puipo chang lawila man lai chuan lal ka ni ve thina nima sela khovel nun ho zia hi ka han mo in lal ni po chu engma ni in ka shalowa hring nun shim hi ka ngai ne em maya Krista Bethlehema apian zan khan zan laya zel ka mo a angel pakhat hi ka ma a alo dinga melkhia thoro
mihring te in unaw ton na dal tu ani awangin lal lukhum le lal thutthleng te chu ti chiatin awm vek ton chu wangin mani lalna ban san hma sabera tangro zudai rama bethlehema chuan kalla remna lal fapa khovel mi zong zong hruai khom tu tur lo piang chu wazong chuak ro min ti a ti chuan Bethlehem lam chu ka panta a no sen ma a chuan kalal lukhum chu ka hlan ta ani ano sen lai atanga cross a thi thleng khan ka zuya tuna po hian a thlan atanga wanram thlengin ka zui don ani ati a simona chuan makati hle a min zirtir ve ta che a han ti a melchior chuan ka zirtir ringai hleinem a cross i put sak to alom ati a reife an ti ti no chuan tlang atang chuan an chuk thladun ta a ai kupta ram lampan chuan hlim takin an kal liam ta a ti hian baraba bu chu kan lo chhiar zo vele ta a ngai thatu zong zong te hlokna in hmu ngei theihna an du sak na sam dal ka hlana che o